Ineffable, Bung hnihna, Ziaktu, Summary. Lalhriatzuala chu bawhbet a, ka dang lo. Ngawi reng chuan a sir atang ka lo en a, a na tuar hmel chuan engtin mah min ti danglam eih lo. A chawh ka ti a, a chan tur rengah ka ngai bawk. Tu ngei nih, engvanga kut min thlak ngawt ngei nih? Hriatzuala chuan a la ti hram a, kei chu min rawn melh leh thin bawk. Kal rawh, ka hmu leh che nih chuan police ka man tir tawh ang che, tiin a bawhbet tupa chu a rawn ding chhuak a. Hriatzuala pawh chuan a ti let ngam tawh lo aniang, min melh leh zeuh hnuah a tlan chhuak a, ka thaw deuh huai mai. Chuan, tih pah a ka hma a ding a rawn leh hawi chuan ka lai deuh hu a. Zawhna mitmenga min en avang chuan min lo pui avangin ka lawm lutuk ka ti ta ngawt a, sawi tur dang ka hre lo a ni ber. Naupang tein fa i nei pawh tih tuh nen pasal a zet i lo nei tel a tiin a kam sir atanga thisen lo chhuak chu tuai zeuh a, thil dang a sawi leh hma chuan pasal hlui zawk ka lo ti vat a, min rawn melh zawk ringawt. Engti turin nge heta i lo kal? tiin dawhkan lam chu pan a, chhang lem lo chuan kawngkhar chu ka va hawng de de a, Lalhriatzuala khan pawna min lo chan ka hlau deuh a ni. Eng ang hmeichhia nge maw i nih? tih thu ka hriat rual chuan a awmna lam chu ka melh a, a kuta thisen kai te chu a hru mawlh mawlh a, a biang lehlam sir thi te chu keimah vang a ni tih ka hriat vang chuan a nuam ka ti chiah lo. Ngawi reng chuan ka pan hnai a, a bul ka thlen chuan min melh duh thak lo. Ka lo pui dawn che em ni? Inthlahrung dek a ka tih chuan min rawn en a, a tum deuh hmuk mai. Engmah sawi loh vang chuan a rem tih a nih ka ring ngawt a, thutthlengah chuan thu thlain a damdawi ken lai chu ka laksak a, mak tih hmel deuha min lo en chu ka hre lo der hmak bawk. Hetah eng ngei rawn tih? a tih leh takah chuan tha deuha chhan chu ka bain ka hria a. Hna dil turin ka ti deuh hmuk. Mahse a rawn nui deuh suk a, a biang nat vang chu aniang a biang chu rawn dawm leh vat bawk. Puan hrui thiam a ni maw? A rawn tih leh hu vang chuan lu ka lo buk khum nghat a. Chuan i pasal ve kha. Zawhna i va ngah reuh ve ka tih chuan a rawn nui leh. Engvanga hna chu dil nge i nih? Pawisa vangin tiin dar ka lo san ak a. I tih thei ring em ni? Nau awm pah a tih chi ni lo ania. Thei dawn lo ila chuan helai hmunah hian ka awm miah lo ang. I inrin tawkna chu ka duh zawng tak a ni, tiin ka mitah tak chuan min rawn en a, kan in en hnaih em vang chu nge ni ka zam deuh tlat a nih chu. Ka zo e, tiin ka ding chhuak a, kal mai ka tum lai chuan ka ding deuh dat. A thusawi chu ka awih loh em vang chuan ka zawt nawn leh ngat a. Naktuk atang i rawn zawm tan dawn nia, a tih chu ka hrechiang lutuk tlat. Keimah maw? Mak ka ti lutuk chu ka aw chang pawh hai thei a ni lo. Aw, nangmah nuthlawi naupang kha a tia nih chu mai mai chuan tha deuh te khan min hrilh se chuan lawmthu te pawh ka sawi ve tur a nia. Mahse, a tawngkam ka duh loh em vang chuan ka chhuak nghal ringawt a, pawnah ka interview pui tur te chu an lo thu leh der tawh a, min lo biak chuan ka lo nuih ringawt. Ka duh ka hmu tawh tho a, awm khawtlai chhan tur ka neih loh vang chuan ka haw tlang nghal a, duh ai chuan ka thang rei deuh chu ni. In ka luh rual rual chuan ka meng thip nghal rum a, inchhung chu ka en kual thin, ka chau ngawih ngawih thei. In nghak te lah chuan ka tawng hun ngaichang awm hrimin an ngawi kur a, han sawi mai tur pawh ka hre lo. Rinna nung, lawm lo zet chuan ka ti a, a hming ka lam rual rual chuan a insawi thiam nghal zawt zawt mai. U, min puh bik vek suh, i fate pawh hin tel ania aw, hetiang em em hian a hnawk pawh kan ring lo a, Lucy khan infiam a duh sia, bawihte a kutna a che thei bawk si lo, blanket khan ka hnuk kual vel mai mai alawm, blanket chu bal deuh mah se, chhuat chu a fai dawn lutuk, a lo ti a. Kan chhuata blanket lo let rum te chu ka melh deuh tlawk tlawk. Min hau leh dawn em? Zawite a rawn tih leh chuan ka thaw hawk a. Kan dah fel zung zung ang, lo hahdam rawh i chau awm sia, tiin a che zung zung a. Engmah chu ka sawi tawh bik lo. Tlai lam eirawng bawl hunah kan pahnihin kan che a, naupangte a tih mut vangin kan reh viau mai. U, silhmun atangin a rawn ti a, ka lo chhang vat. Inchungte sawn fapa hmel tha deuh an nei tih hria em? An tih chu ka melh nghal vat a, chutia ka awm vang chu nge ni a riat nawi leh nasa, a sawi tum ka man em avang chuan ka thil tih lai chu ka chhunzawm leh a, a mitmeng a mawi rap mai an tih leh chuan chuan ka lo ti ringawt a. A mitmeng kha chu maw sawifiah thiam phak bakin a mawi a ni mai, a pian lah chu a nalh em em khawp a, chuan maw six pack pawh a nei mawle a ti chiah chu ka en leh vat. Rinna nung, engtin nge chutiang thleng thleng chu i lo hmuh hman a, nang hi mawi lo deuh te khan i lo che em ni? tiin ka chawhmeh chawhna fian chuan ka tin deuh run a, a lo pha nasa. Min ring chhe lutuk, i ngaih ang khan ka che chhe te eih lo ania aw, a tih leh takah chuan ka inthlah dul ta deuh. Anih chuan engtin nge? tiin ka en ran a. Chhunah khan naupang ho in thingpui an in chak a, thingpui fe kan nei bawk si lo, dawr ka hre si lo, pawisa pawh ka nei lo a. Inchung te ta han puk tumin ka kal a, kawngkhar chu kha pa chhe lo altra lutuk tak mai khan a rawn hawng a, ka hmuh rual khan chhe lo ka ti lutuk a, rei lo te kha chu ka pending hman alawm, chhe lo tak mai hi nia maw? tiin a nui vur vur a, over ka tih mai mai zia chu. Chuan i ngaizawng tihna ka tih chuan a phur nasa. Amah ka hmuh rual khan ka duhthusam mipa ka hmuh ah ka inngai hmak. Thawnthu vela kan changtupa te ang mai hi ania maw? A mitmeng lah chu mawi si, a pian a mawi tel bawk a, a sang si, a dik vel vek mai. A aw te lah khan a thum mawi em em mai lehnghal, a lan dan chu changtupa te ang hi ni mai. A ti leh chu ka sawi zawm peih tawh lo, a phur em mai a. Chuan maw? A tih leh pawh chuan lu ka lo buk khum ringawt tawh. Eirawng bawl chhung chuan chu pa chanchin chu sawi a, hmeltha a tih thu leh a ngaihzawng ni tura a duh thu te chu ha hipin a sawi a. Lo phurpui loh em chu nuam ka tih loh vang chuan a khat tawkin in inhmeh ngawt ang ka lo ti thin chuan a ti phur zual ni tur a ni. A changin a zai rat rat a, naupang te pawh a ti harh vek tawh. Zan in zet chu Lalrinna nungi sermon ka ngaithla a ni ber. Beng kham khawpin inchung tlangval chu sawi a, keipawn hriat pawh ka la hre lo a nia. A ni, ni hnih khat bak la awm loin a rawn hmu nghal chat chu nia, ka nau mah ni se lerh chu ka ti ve reng. Mu tura kan insiam lai chuan ka phone a lo ri a, naupang ho en lai a nih vangin ka chhang lo. Mahse, a pawimawh nge ni a rawn ti nawn leh sak a. Number lung a nih vang chuan chhan enah pawh ka en hran lo. Tunlai chu vai ho hian rawn call nawlh hi an ching thin a, number lung hi chu ka chhang ngai tawh meuh lo. A nu a ri leh tawh tiin Lucy chuan ka phone chu rawn lek kang a, a pawimawh ka rin avang chuan ka chhang ta hram. Hello ka tih chuan tuman min chhang lo. A reh deuh vang vang a, a vawi hnih nan Hello ka ti nawn leh a. Mipa aw ka hriat then tak hian phone i va la har ve, naktuk kha hria la rawn tlai suh ang che tiin a off nghal hmak a nih chu. Ka phone chu ka en deuh tlawk tlawk a, tunge nih ka hre lo reng reng. Tunge a nungin a rawn tih chuan ka hre lo ka ti deuh zuau a, mahse a thusawi te kha ka ngaihtuah let a, naktukah tlai loh tur a nih chuan Naktuk hian tih tur ka nei em ni aw? Keimi ah hi naktuk atang ka hna ka zawm tawh dawn tak e. Chuan min rawn be tu chu kha pa kha ni ngei ang, ka va han ah theih bik tak. Naktuk hna ka tan ni tur a ni tih ka hriat chhuah takah chuan mut hma ka rawt a, naupang ho chu chhunah an lo mu niang an muhil thei lo a, kei mut hma ka ngai bawk si. Nungin a menpui a, kei erawh ka muhil nghal der. Thingpui dawr tih loha hmun danga ka thawh vawi khatna tur a nih vang chuan ka zam ve deuh a, inchei dan tur pawh ka hre mai lo. Nungin ka kawr hak tur chu min lo thlan chhuah sak a, lungawi deuh chuan ka ha ve mai bawk. Ṭan hun engmah ka hriat loh vang chuan in aṭang dar riatah ka chhuak a, tlai ka hlauh em vang chuan pawisa ui chung chungin taxi ka la a, ka phurna leh zamna chu a inzat velin ka ring. Mahse le, dawr ka thlen chuan tumah an lo la awm lo a, dawr tak ngial pawh tala lian tha nelh nawlh hian a lo la inkalh a, ka nguai vek thei. Ka sana bun chu ka en a, dar riat pawh la pel thui lo. An lo thleng mai ang tia inhnemin kawngkhar bulah chuan ka lo ding a, min kal pel apiang chuan min melh deuh hruk hruk a, thil nuam tak chu ni lo chiang a ni. Hun a kal zel a, dawr bulah chuan ka la ding reng. Dar engzatah nge an inhawn ka hre bawk si lo, vawiin chu an chawl dawn aniang te ka ti rum rum a, mahse nizan khan naktuk an rawn ti tlat bawk si, rilru nuam lo deuh chuan ka la ding reng. Dar kua a ri a, dar sawm a ri leh tep tawh. Ka ke te chu na tawh tak a ni, ka beidawng titih tawh a, haw mai pawh pawi ka ti tawh lo. Ka ke nat tawh em avang chuan an bawlhhlawh bawm bula an thil hun chu ka thut a, haw chu a tha berin ka hria. Hetia engmah hre lo a lo nghah ngawt zawng a chauh thlak em mai. Haw tuma ka ding chhuak chu ka dinna lam pana hmeichhia pahnih lo kal chu ka hmu a, ka lo en reng. Ngawi reng chuan an lo kal hnai zel a, kei chu min rawn melh zeuhin dawr kawngkhar chu hawngin an lut nghal nalh a nih chu. Chutia min be lo a an lut tawp chu ka la na ngang mai. Keiin hetah an hawn hun darkar hnih dawn ding chungin ka lo nghak a, lawmna tur hi awm lo reng reng. Chutia dawr chhung lam rum zeta ka melh lai chuan I thleng ve che em ni? Ka hnung lama lo titu an awm vang chuan ka en vat a, kha pa kha a lo ni. A hma ang bawkin kamis var a ha a, a chungah coat pawl dal a ha bawk a, amah nen chuan inrem tak a ni. Lut ila, a lo tih leh chuan ka lawm lohna te kha ka hre chhuak a, ka tum leh hmuk. A hrethiam lo hmel chu ka ngei tak tak a ni, awki nem pawn ka be duh lo. Dar engzatah nge in ṭan ṭhin a? Tum bur chuan ka ti a, a bang bo hmel chu ka hai der hmiah. Darsawm a ti deuh hmuk a, ka duh tawk lo nasa. Thil te hi min hrilh chip chiar ve ta che, nangmah vangin Dariat atang tah hian ke na vek khawpin ka ding asin, engmah lah hi min hrilh chiang bawk si lo. Ka ti nghal bawrh bawrh a, a hmela nuihzatna lo lang chu ka hrethiam lo. Engkim min hrilhna hun a la awm hleinem, vawiinah chip chiar thei ang berin kan hrilh dawn che nia, tiin dawr chhungah chuan a lut nghal nalh a nih chu, hmel pawng a mai mai chu a. Lawm lo viau mah ila ka hnathawhna tur a ni miau sia, ka lut ve ta hram. Chutia thinrim hmel zeta ka lut chu nula pahnih dawr lo hawngtute khan min lo en hu mai a, ka nuih tlawn ta ringawt. Mipa aw in, khatah khan lo thu rawh tih ri kan hriat chuan keimah chu nula pahnihte chuan min rawn en leh nghal a. Mitmenga thutna awmna ka zawh chuan an hnung lama sofa mawi zet mai lo inhung chu min kawhhmuh a, ngawi reng chuan ka kal nghal vat. An che vel chu ngawi reng hian ka lo en a, hnathawk tur tho ka ni sia, chutia an hnathawk lai lo thlir mai mai chu a nuam chiah lo. Minute li ka thu tawh, customer an rawn lut ve reng a, rin ai chuan dawrtu an nei tha a, keipawh ka phur phah ve ta deuh. Nula, boss in a ko che, nula pakhat zawk khan a rawn tih chuan ka ding chhuak nghal vat a, min kawhhmuh lam chu ka pan ve mai bawk. Kawngkhar chu ka kik det det a, Lo lut rawh tih ri ka hriat rual chuan kawngkhar chu zau vak loin ka hawng hmasa teh teh a, ka mi hmuh chu ka duh lo tak tak a ni. Mitmeng rum zet hian a hmaa nula ka inhnialpui nu kha lo thu ve ran a, a hming pawh ka hre leh pek tawh lo. A thinrim hmel em em mai lehnghal a, engah mah ka ngai lo tih chu hria se a thinrim zual ngawtin a nia ka rin ni. Nunchang hei Puii Chu pa chuan a ti a, Muanpui zawk, ka lo ti nghal vat. A tawng tum chu tawp leh rihin kei chu min rawn melh zeuh a, eng tak chu ngaihtuah ang maw? Umm, Muanpui hi vawiin atan i lo kaihruai dawn nia, engkim a hriat ngai ang chu i lo hrilh vek ang a, Hruaii nen pawh khan i lo inhmelhriat tir dawn nia. Thu peih aw zet chuan a ti a, hnial ngam chi hi ni lo reng reng. Mahse, Michael, chu nu bawk chuan a rawn ti leh a, a hma a thu pa erawh chuan a ngaihsak tawh lem lo a nih hmel. A hma a file chu a bihsan ta daih a, a ruk chuan in la boss hi ka ti khawp a, mahse ka sawi chhuak ngam bik lo. Tun atang chuan ka boss a ni ve tawh dawn tlat. Nunsangi a tih nu chu a thutna atanga rawn ding chhuakin min melh ngur ngur hnuah, Hmeli, min rawn zui rawh, tiin a kal nal nal a, a mi tih dan chu ka duh dan a ni hauh lo. Thinrim zeta zui chhuah mai ka tum lai chuan, Ka dawrah hian buaina ka duh miah lo a nia, insual tih vel kha ching tawh suh u, tiin min rawn melh zeuh a, chhan let ka tum lai bawk chuan, Nuthlawi tih atan a mawi lo, a ti leh kher chu ka helh ngang mai. Nang, a hming a koh ka tum chu a hming ka hre hauh lo, a rawn ding chhuak a, kan inhmachhawn chiah chu ka zam deuh tlat a nih chu. A mi uap chu na ngang mai. Michael Zirsangzuala, ka hming a nih chu, tiin a dar a san ak a, ka lu ka bu ta ringawt. Tawng leh ka tum lai tak chuan ka hming puma min au thawm ka hria a, chu nu mai mai chu. A nih ka va kal ange, nui lui chung chuan ka ti a, kawngkhar bul ka thlen chuan a thusawi ngai bawk kha a rawn sawi leh. Insual tih vel kha nuthlawi tih atan a mawi lo, a ti chu ka lawm bik lo. A za miah lo, tiin kawngkhar chu na deuh tak hian ka khar a, a ri bur leh ta nghal a, ka inchhir har lo. Ka boss laka ka chet dan chu mawi lo ka ti ve tho a, mahse, ka dawh theihna in a thlen phak bak tawngkam a nei thin hian insum thei loin min siam ziah. Hmingmuanpui, vawiin atan chuan i boss ka nih hi. Dak vah a lo titu chu ka ngai pawimawh lem lo. Sawi vat vat mai teh ka tih chuan a meng ling hlarh a, nuih zat thlak zawk chuan a hmasa ber atan chuan hun vawn dik a pawimawh, tlai kan duh lo a, ban hma pawh kan ti ngai lo, a hun takah dawr kan hawng a, a hun takah kan khar thin tiin bul an tan a, ka lo ngaithla uluk ve viau a, mahse an boss leh ka boss ni tel bawk chu boss ti mai lo chuan Michael a ti deuh kher zel a, ka lo helh ngang mai a, ka sawi chhuak lem lo thung. Thil ho deuh deuh a kar a ziah ching bawk a, nileng pawh chuan a la sawi zo thei lo. A chang leh, Michael-a hi chu ka tan a tha em a, te a ti leh thin a, ka beng te hian an hre hne zo zai tawhin ka ring. Ka hnathawh dan tur te chu a sawi zel a, tawng chu thei tak a ni. In la sawi zo nange? Ka bula rawn din pah chuan kan boss chuan a rawn ti a, Nunsangi chu ding nghal vat a, ka ding ve duh lem lo thung. Pawimawh tam alawm, chawhnu lam chu puan ṭhuina vel enkualpui te ka lo tum a, chu nu chuan intifel deuh hian a lo ti a, a hmuh loh lamah chuan ka lo ner nasa. A ṭhat chu, mahse tunah chuan thil ei hun a ni tawh a, Mercy kha in ei duh in lo chah tir mai dawn nia, tiin a chhuak nghal a, Nunsangi chuan a thlir deuh reng chu ka lo khawngaih zawk, a mitmeng aṭang reng hian a duh tih ka hai lo, a mipa lah hian engah vak a ngaih hmel si lo a, sual viau mahse Ka hmeichhiatpui a nihna ah chuan ka lainat ve deuh a ni. A kal liam ta aniang, a thutna ngaiah chuan a rawn thu thla leh a. I ril chu ṭam em? Nel awm lo zet chuan a rawn ti a, boss a biakna aw nen chuan inthlau tak a ni. Ka hre nang i thu thu, ka lo tih chuan a nui deuh suk a, a lawm hmel vur vur lutuk. Ka lo en reng vang chu nge ni a insiam ṭha vat a, counter a thu nula pakhat zawk chu au a. Mercy, dawr thenawmah eitur min lo lam sak dawn em ni ang? a ti deuh lang lang a. Nula chu rawn kal hnaiin ka nei duh zawng chu min zawt a, rice bak chu han chah vak tur ka hre lo. Thil dang nena ka ei chuan a man kha awm tlat a ni. I ei duh piang kha chah rawh, Michael-a na tum vek dawn alawm, Nunsangi chuan tiin a ei duh zawng chu sawi nghal a, han sawi belh tur pawh ka hre chuang lo. Nunsangi chuan Thil ei zuah kan chhunzawm dawn nia tiin a phone chu min en san daih a, keipawh bathroom ah te chuan ka va inphih harh a, darthlalang a ka thla lo lang chu ka en deuh vang vang a, keimah a ser awm lang si lo te chu ka ngaihtuah let a, mahni chu ka infuih mawlh mawlh bawk. Hmingmuanpui, hmeichhe huaisen i nih kha, nangmah kha inhmu hniam ngai suh tih chu ka inhrilh mawlh mawlh bawk. Mihring te hi chu beidawng thei leh chak lo thei kan ni a, Nitin vawi tam tak infuih kan mamawh bawk. Engtianga harsatna lian tham pawh tawk mah ila, beiseina awm chhung chu beidawnna in min hneh thei lo ang. Hei hi ka thupui ber a ni rih tunah rih chuan. Bathroom atanga ka chhuak chu sofa a thu Nunsangi chu a phone camera chuan a lo intin zuk zuk mai a. A hmui te chu a ti pawrh ang tur a, nuih zat thlak zawk chuan kan ei tur chah lo thlen chuan kan ei nghal a, rin aiin ka ei tui phian a, puar tak ka ni. Ka rin aiin ei thei, Nunsangi chuan a rawn ti a, a thil ei lai chu ka en a, a ei mang meuh lo. Tinge i va ei tlem ve? ka tih chuan a ei bang te chu polythene ah chuan a thun mawlh mawlh a, min rawn en leh hnu chuan in diet ka ngai tih te chuan min chhang a, Sawi zawm leh dan tur pawh ka hre lo. Tinge i indait kher? Sawi mai tur ka hriat tawh loh vang chuan ka ti ta tawp a, mak tih hmel deuh hian min en a, ka lo en ve reng bawk. Engvangin nge ka indait lo ang le? Nula hmeltha leh pian nalh ka nih chhan hi i hre na nge? An ti ngei a, ka lo nui chu a duh chiah lo nge ni? Min nuih zat elo? A tih chuan lu ka lo thing vak. Tinge chutiang vang mai maia nangmah in tih hrehawm duh? Mi tam tak choka puar ei tur nei lo an awm asin. Nangin ei tur i nei a, i duh ang ang i ei thei bawk a, insum mah ta che. I dam a, i hrisel phawt chuan in diet kher ngai loin i taksa chu i enkawl thei reng alawm. Ei vak rawh ka tihna a ni lo ania, taksa mamawh tawk hi ei ve ngai, exercise la tha la, ei leh in uluk la, thil dang a ngai miah lo ania. Ka ti duah a, a pawm ve niang a lu lo bu ve nghauh nghauh mai. I sawi dik tho, rilṭam deuh chang pawn insum hram hram ka tum ṭhin a, hrehawm tak a ni. A ti ve ta chiah a, tum loh deuh chuan a chanchinah kan pakai a, sawi tur a ngah ngang mai. Hmeichhe inla tak leh indah sang takah ka lo ngai kha ka ti sual let der a ni. Nunsangi chu hmeichhe kawm nuam leh ti ti duh tak a ni tih ka hre chhuak a, tun hmaa kan buaina te kha chu kan theihnghilh a ni ber. Michael-a lo let leh hnu chuan kan thusawi lai chu duh tawkin puan thuina room hran lam chu kan pan a, puan than a lo tam ngang mai. Nula pakhat hi lo awm bawk a, puan hrui pah chuan thawnthu ngaithla ni ngei tur a ni, a ngaithla uluk khawp mai. Hriat, hei i partner tur, Nunsangi chuan a ti a, Hriati an tih chu a rawn hawi chhuak a, a nui sang mai a, hmuh nuam tak a ni. Awi i ti tak tak ami, ka van lawm tak, tiin min rawn chi bai a, a chet dan chu a lum awm reuh khawp mai. Engei hming kei chu Lalhriat Zuali ka nia, a ti a, ka hming ka lo sawi ve vat. Hriati chu a tawng duh barh barh bawk a, a kum zat te chu sawi nghal thlap a, kei pawh min zawt uluk viau mai a. Nunsangin a tawng kar lakah fa ka neih tawh thu a rawn zep tel zauh a, zawhna min zawt leh nghal mawlh mawlh mai. Pasal i nei tawh maw? Kei ai kum khat chiah in i upa sia, a ti leh a, ka lo nui tawp. Vawiin hun chu ka hmang pangai khawp mai. Nunsangi leh Hriati chuan dawr te min fan kual pui a, ropui tak a ni. Thawmhnaw dawr mai mai emaw ka tih kha a ni hauh lo. Mo kawr te, Sunday dress te awm a, an ṭhui thei bawk a, an dawr chu changtlung tak a ni. Dar nga ah kan bang a, muang changin ke chuan in lam ka pan a, vawiin ka hun hman dan te chu ka ngaihtuah let neuh neuh a, a nuam ka ti. Mipa ngai tak anga hun hman chu nuam ka ti a, in thlen hup phurh ngawih ngawih na rilru te kha ka nei tawh lo bawk a, ka lawm tak zet. In ka thleng chu a ngai tein an lo beng chhing leh khawp a, in pawh chu a hnawk tha tak a ni. Eirawngbawl ka ṭan leh nghal a, naupangte leh nungin an thil tih hnawk te chu an tifai bawk a, hmun leh hmuna an han in au lang lang te chu ka awm hmun aṭang chuan ka lo nuihpui leh ṭhin. Chutia mahni tih tur ṭheuh kan tih lai chuan kan kawngkhar rawn kek tun awm a, Lo lut rawh, Lucy chuan a awm hmun aṭang a lo ti vat bawk. Kawngkhar chu rawn inhawng a, mipa ka hriat ngai miah loh hi bel keng chung hian a rawn lut a, ka hmuh ngai pawh ka hriat loh vang chuan han biak mai ngaihna ka hre lo a ni ber. Mahse, nungin lut tura a tih leh takah chuan ka hrethiam deuh riai ruai a, U, hei i hria em kan inchung pa? tiin min rawn siai zeuh a, ka hrethiam khawp mai. Nuih sang chung chuan Ui lo thu rawh ka hmu ve ngai si lo che a, ka lo hre lawk lo che lawm le, ka ti nghal vat a, ani pawh chu a nui ve in ka hria. Tlangval sa tha tak a ni, sek lutuk bawk si lo, a tawk chiah chiah mai a, a mitmeng chu rin aiin a mawi hrep a, rinna nungi a lo luang liam em em pawh chu ka dem ta bik lo, a lo tha ve tak em a nih hi. Hei ka nu in vai min pek tir a, tiin a bel ken lai chu melh zeuh a, nungi chu a che nghal vat. I nu chu va fel ve, Isak, tiin a bel ken lai chu a lo laksak vat a, a tawng pah siam siam a, eng vak mah ka sawi ve hman lo reng reng. Isak, i chhungte chu ka hmu fo a, nang erawh hei ka hmu ve chiah che bawk sia, tiin ka lo be ve bawk a, tawngkam thiam lo tih takah sawi zui vak tur ka hre lo a ni. In rawn insawn luh lai vel khan Champhai lamah thiante nen kan zin a, min hmu lo ang, kei chu i chhuak ka hmu ziah che, nel awm zet chuan a rawn ti a, ka lo nuih ve ringawt. Isaka chu thu ve ta reng a, Nungi pawh Isaka awm lai chuan tirh ngai loin a che ve reng a, awm hmun atang chuan a che vel chu ka lo en reng a, hmun phiah pah hian Isaka chu an be ngei zel a, a mizia la hre chiang lo tan chuan fel tak a ni. Nungi nena zirlai te chu an sawi dun a, Rinna nungi erawh a ka hau mai. I van zir sang tawh rem rem ve, kei chu eleven ka pass tawk a, ka bang daih alawm, thawveng zet chuan a ti a, aa ka ti tak tak a ni. Tih ve hram hram tur che nia, i hmel en chuan lehkha thiam tak hmuhin ka hmu che sin, Isaka chuan a lo ti ve leh a, chu nu lawm lutuk hmel mawlh mai chu. Isaka awm lo se chuan ka fian ken lai chuan ka tuk lulh chak a ni. Thu rei a inti ve ta deuh aniang Isaka chu rawn ding chhuak hluai a, Nungi pawh a tho nghal vat. Ka kal phawt mai ang, zan dangah tha tharin ka lo leng leh zawk dawn nia, a tih chuan ka tawng hma hmain Nungi bawk chuan, Lo leng ziah rawh, keini chu member kan tlem si, hmeichhia deuh vek ang kan nia, kan mipa neih chhun lah chu puak ngai a la nia, zan tin lo leng thin rawh, a ti deuh duah a, tul lo ka ti tak tak a ni. Pawn thleng an inzui chhuak a, he nu awm dan hi chu Isaka pawn a hriat vat ka ring a ni. Thup tum ang pawn a awm chuang bawk si lo, hahthlak bet bet tak a ni. Awi ka u! tiin ka eirawngbawlna bulah chuan a thu thla hnawk a, rapthlak hian a a hmeltha tiraw? Awi! A va han chhe lo vawng vawng tak em! Ka tui ral zawih zawih alawm, a fel si, biak a nuam si. A ti leh chu dik ti ve tho mah ila ka sawipui duh lem lo. Chhe lo i ti ve em? I ti ve tiraw? Mahse, hei chu ka chanpual liau liau tur a nih hi aw, a ti leh thin. Amah leh mah chu a insawi phur a ni ber. A nupui fanaute van neih tur zia hi tiin a ṭan leh a, a sawi tawp thei lo reng reng. A chhe hran hleinem, ka lo tihsak ve chu a lawm leh bawk si lo, ka sawi peih tawh lo. Zanriah ei lai chuan Lucy-in school fee a rawn sawi a, ka lo mangnghilh daih chu niin. Duati, naktukah i nutei ka lo tir dawn nia, lehkha kha tha deuhin lo zir la, ka tih chuan a bu ve nghat nghat a, ka fanu hi chu a fel ve chiang alawm. A nu, a nutei chu lehkha a thiam lo, A for apple pawh a hre lo, tiin a nutei chu melh a, Nungi lah chuan naupange ti lo chuan a hnial let ve leh a, tul lo thei tak a ni. A ngai teh bawkin chaw eikhamah Lucy-in a nau kut chu damdawi a hnawih sak a, an induat vel chu hmuhnawm tak a ni. A nu, ka puitlin a, nangmahni anga ka len ve hunah chuan kawr var ka ha ve dawn, a ti thin a. Naupang te si hi a tum a sang ka tiin ka fanu mah ni se ka chhuang tak zet a ni. Mut hmunah chuan Nungi nen kan ti ti a, ka hna chungchang te min zawt a, thaw veng viau mah se a unaunu hi chu min ngaihtuah ve chiang alawm. Keipawn a rilru nawm nan chuan tha takin ka chhang a, thil dang te a sawi kual a, A tawpah chuan inchung pa chungchangah bawk a pakai leh a, ka hre hne tawh khawp mai. Chuan maw u, a lo tih chuan mut chhuak aw deuh hian, Umm, ka lo ti a, ka lamah rawn tawlh hnai sat sat pahin, Vawiin chawhmeh lei tura kan bazar kha u Hriatzuala ka hmu a, min hmu ve miah lo, mahse maw? tiin a ngawi leh rih a, ka mut chhuak te chu an bo nghal vek a ni ber. Sawi tlang ta che, ka lo ti vat, min en leh vung vung hnuah, Naupang ho hi a zawng tlatin ka hria a, mi bulah Lucy te unau thlalak te kha hmuh kual a, engtin nge ni ang? A hmel atang chuan a ngaih a tha zan lo tih ka hre thei. Lungai suh, min rawn zawng hmuh pawh ni se ka pe lo ang, ka fate chu ka bulah an awm tlat dawn alawm. Engtianga harsa pawh ni se ka bei let mai ang, a tul anih chuan court a inkhin pawh ka huam, ka lo ti ve bawk a, keimah chu ka infuih pah mawlh mawlh bawk. Ka mu leh thei ta reng reng lo mai a, Lalhriatzuala chanchin ka ngaihtuah ngai lo a, engtin nge awm pawh ka hre lo. Mahse, kan inhmuh palh tum pawha a chet dan atang kha chuan a zia a la thlak lo tih ka chiang a, let leh tumna rilru pawh ka nei hek lo. Ka muhil thei lo chu ka thu chhuak a, ka innghahna awm chhun Pathian hnenah chuan tawngtaiin ka fate nena min veng tur leh kan hma hunah eng pawh lo thleng se, huaisen taka kan paltlang theih nan ka dil bawk. A ngai tiin dawr lam chu ka pan leh a, a hun chiah ka thlen vang chuan thaw veng huai mai. Rei pawh ka ding lo ang, nimina nula pahnih bawk kha an lo thleng a, min hmuh chuan min lo be nghal vat. Pakhat zawk kha Mercy a ni tih ka hria a, pakhat zawk erawh a hming ka la hre lo thung. Dawr chhung kan luh chuan an che nghal sawk sawk a, keipawn ka theih ang ang chu ka lo ti ve bawk a, mi an be seuh seuh a, Ka rin ai daihin nuam ka ti dawnin ka hria. An kum zat ka zawh chuan rin aiin an lo naupang a, kum 20 an tling awrh chauh a ni. Mi lah chu an zah thiamin U Muanpui tih thlapin min ko a, an la naupang deuh bawk a, an sawi duh zawng pawh a ho ve lam mah chu ni. Kan intifel awr ang tihah Hriati lo thleng ve chiah a, kan pahnih chuan puan ṭhuina lam kan pan tlang nghal a, a titi leh siam siam a, Vawiin ṭhui tur a tam thu te chu hahipin a sawi a, a sawi hahthlak lutuk a, min ti phur hran lo. Muanpui, hei design chu ka nei sa a, simple thei ang ber a nia, hei hi i lo khawih dawn em ni ang? tiin a design chu min kawh hmuh a, a harin ka ring lo. Mahse, buaina ka nei tlat. An khawl hman hi ka hmang thiam tlat lo, tun hmaa ka hman thin ang a nih loh vang a ni. Inthlahrung deuh chuan Hriate chu ka va melh a, a buai bawk si chu lo biak buai ka hreh khawp a, ka zawh loh chuan engmah ka ti thei dawn bawk si lo, hrehawm ngar ngar tak a ni. Hriati, ka inthlahrun zia chu ka aw tang pawn a hriat theih ka ring. Umm, tiin ka thutna lam chu rawn hawi vat a, zah hun a ni lo tih hriain ka harsatna chu ka hrilh nghal a, min hrethiam tak chuan min hrilh ve mai bawk a. Danglamna tam vak loh vang chuan ka hrethiam ve mai bawk a, mahse Kondi chu har tak a ni. Puana chehnawi chu inzir nan kan hmang leh rih a, ka thiam chak viau mai. Kan inṭhui tui bawk a, sana pawh kan melh hman meuh lo. Ka ṭhui lohna pawh a kum a kum a nih tawh vang chuan ka uluk viau a, tihsual neih mawlh chu ka hlau a, ka khawih rei phah viau bawk. Chawhma chhung pawn ka la zo lo a, mahni insit a na ngang mai. Hriatin thil ei tura min sawm pawh chuan ka lo hnar a, zawh ngei ka duh vang chuan ka chang khawp mai. Ti lui vak suh, vawiin ei zawh theih chuan a tawk lek a nia, hei i kut hnu pawh that em hi, a rawn ti ve na a, ka ril a cham hran lo bawk a, zawh ngei ka tum a ni. Hriati chhuah hnu chuan ka chhunzawm leh nghal a, ka zo chu ka thaw huai mai. Tihsual ka nei em tih chu ka enkual thuak thuak a, a awm lo chuan ka hria. Ka thu rei ngat ngat bawk a, mawng pawh kham tha tak a ni. Thil ei tum na nge? Ka hnung lama rawn titu an awm vang chuan ka hawi let vat a, kawngkhar bulah kan boss chu kut kuangkuah hian a lo ding a, ka hmu thut bawk nen ka en deuh reng ringawt. Thil va ei rawh tih pahin a chhuak nghal nalh a, he pa ka ngei zia mai hi a tawngkam chhuak reng reng hi a thu pe aw thei em em mai leh nghal a, ka mil zawng a ni hauh lo. Ka ril a cham vak loh vang chuan sum va sen buai kha ka duh lo a, ṭhui tur dang design a siam sa te chu ka en kual a, a ṭhui tur bika a lo dah hran te chu ka en diat diat a, mahni chu insawi phurin ka inṭhui ṭan leh nghal bawk. Ka tum bawk a, ka thil ṭhui chu a chhuak nalh ka ti khawp a, kei pawn ka thlek deuh reng mai. Ui, tinge i lo chhuah lo a, Michael-a lah khan ko tur che in min tir reng a, i lo chhuak bawk si lo, a thinrim hmel hlauh awmzia chu tiin ka duhkanah chuan eng emaw hi a rawn dah ruih mai a, enge a, ka ti hu mai. Engmai la ei si lo a, Michael-a'n a chahsak che nih kha, i rilṭam lo mahse ei hram rawh, sawpa lawm lo hmel saw hlauhawm em mai, tiin a nui vur vur a, ka hrethiam hauh lo. Engmah sawi tawh loh vang chuan a thil lo ken chu ka en kual a, rice, egg roll, sachek tih ang reng te chu nia, a tam bawk si a, ka ei zawh theih pawh ka ring lo. Ka thil ṭhui lai chu dah ṭha in ei tur chu ka ei a, ka ril a ṭam lo ka ti tak na a ka ei tui phian a, ka ei ṭeuh mai. Ka ei hnem teh reng nen a la chuang ṭeuh zui a, ka ui deuh bawk si, han hawn chi lah va ni suh. Ka phone ṭha sauh sauh a, chhuah hunah bawlhhlawh bawmah ka paih ang ti rilru chung chuan ka thil tih lai chu ka chhunzawm a, ka tui bawk a, ka inṭhui ve nual mai. Nileng chuan ka ṭhu reng a. Ka mawng kham tih reh nan ka ding leh zeuh thin. Dar thum velah Nunsangi a lo lut a, order awm thar te chu a sawi zung zung a, Hriatin a lo ziak ve zung zung bawk. Hriati, naktuka deliver tur te kha in zo tawh em? tiin Hriati chu a lo zawt a. Kan zo vek tawh, Mampuii kut hnu hi mam tha khawp a, a thui chak bawk si, kan zo zung zung mai, tiin min fak pah zeuh a, a nuam ve reng mai. Nunsangi pawh chuan ka ti tha tih thu te a sawi ve bawk a, ka khi deuh reng. Nunsangi chhuah hnu chuan Hriati pawn a thil tih lai chu a chhunzawm leh nghal a, mi pahnih chauh kan nih vangin kan awmna chu reh ve tak a ni. Hriati thawnthu ngaihthlak leh kan khawl ri chu kan thawm hriat chhun a ni deuh ber. Manpui i zo tawh em kan bang thei tep tawh ania, Hriatin a rawn tih chuan ka lo chhang let vat a, ban chu a chak hmel viau tawh. Ka khawih lai ka zawh meuh chuan ka nghawng te, ka dar te kham thum mai a, kawng kal pawh peih awm lo tak a ni. Haw kawng tluan chuan ka nu te nen kan inbia a, ka hnathawh chungchang te min zawt luam a, kei pawn tha deuhin ka lo hrilh ve bawk a, an lawm ve viauin ka hria. Kan inbiak lai chuan ka pan sawi tur a neih thu sawi a, ka nu chuan a lo khap nge ni an phun ri ser ser a, eng tak chu sawi ang maw? Chutah, ka pa chu rawn tawng chhuak hmasa ah tang a, ka dam that leh that loh te min zawt in, naupangte chanchin min zawt hmasa leh te te phawt a, sawi tur pawimawh tak nei ang hian a awm a, ka lo ngaichang reng. Englo ania Bawihte, vawiin khan kan inah Hriatzuala chhungte an rawn kal a, engmah sawi lo a in fate hruai bo ah an puh chiah a kha, an lawm lo khawp a, a tih chuan ka sa nghal zawk mai. Insum hman lo chuan ka ang ta bawrh bawrh a, ka pa chuan min beng daih tum tak hian, Lungngai suh, engkim ka hrilh hnu pawha an la pawm lo anih chuan rorelna sang lamah pawh kan inkhing piap piap mai ang, a lo ti ve bawk a, rilru erawh a nawm pha eih lo thung. Lalhriatzuala chhungte chu zak lo ka tiin ka dem tak zet, an fapa chet dan leh mizia hre hauh loin ka chhungte an va tawng ringawt chu nia, an fapa chet dan hi hria se hetiang hian an la ngam pa angem tih chu ka hre chak khawp mai. In ka thleng chu an lo reh khawp a, ka ngaihte lam lam an ti tha lo dawn alawm le. Inchhung ka luh chuan rin loh deuh mai ka hmu a, kan thuthleng seiah chuan Nungi leh Isaka chu an lo thu dun a, engmah sawi lo a ka va lut tawp min hmu chu an la phu zawk zui a, keimah zawk hi ka lo lai. Nungi chu rawn ding chhuakin, U, i lo haw tawh mi? a ti hu mai a. Ka lo haw tawh tih te chu i hmuh reng hi, ka lo ti chu a nui deuh suk suk a, A lai ve deuh em maw ni? Naupang ho awmna ka zawh chuan an mut thu in min chhang a, Isaka bulah, Lo leng ziah rawh, kan nula hi a lung a leng thei lutuk, tiin pindanah ka luhsan a, Nungi tawng ri ser ser te chu ka la hre reng. Isaka pawh chu haw ta aniang thawm an nei tawh lo a, rei lo teah Nungi pawh chu pindanah chuan a lo lut ve bawk a, zawhna mitmenga ka lo en chuan a insawi thiam nghal zung zung mai. Tikhan min melh zuk zuk suh, i ngaih ang kha engmah awm lo. Tlai chawhmeh tur ka bazar kha kan intawk a, ka inkeng seng lo a, min pui a, thingpui te ka intir vel a, kan titi mai mai a nih kha, a'n ti ngawt a, ka nuih te lam lam a ti za zawk e a. In awm dan atang kha chuan in ngaizawng te pawh in an kha, ka ti chu a hriat duh tak ka sawi ni tur a ni, a han phur em em khawp a. Tak tak maw, kei pawn a ruk chuan kan inhmeh ka lo tia, mahse min nau chei tlat a, mi bulah pawh ka nau a nih hi a ti zil a, beisei san viau dawn pawn ka beidawng nghal zel a tia, a lawm lo ve hle ni tur a ni, a tum deuh hmuk a, han suipui leh vak dan tur pawh ka hre lo. Nitin chu a ngaiin kan hmang chho a, kan chhungkua pawn hmasawnna kan nei ve zel bawk. Nitin hna ka kal takah chuan in lamah nungi a che ber a, a tangkai viau mai. Zantin Isaka a lo leng bawk a, a lo len loh hi chuan ka ngaih te lam lam a tha lo zawk thin. Zanin pawh a ngai tiin a lo leng leh a, thingpui fe leh biscuit a lo keng tel bawk a. Zanin chu bawnghnute nang ni tum tur a rawn ti ham ham mai. A pasak te, ka fate chuan an lo ti vat a, an infiam a, an che leh chel chul tawh. Naupang ho nena an infiam zawh hnu chuan nungin thingpui a lo siam a, keiin naupang te ka lo mutpui thung. An chau bawk a, an muhil har lo. Ka va tho chhuak leh a, chu mite pahnih chu inhmatawna thuin an chalah an lo inpen sak fawk fawk mai a, nungi pawh chu a min leh pur tawh. Nuthlawi a tel loh chuan a kim thei tawh lo, tiin thutna chu min lo kian sawk sawk a, hei chu kan zan tin hun hman dan a ni. Nungin a chhiar tam ber chuan a star pa hming a sawi ang, Isaka chuan a ti mauh mai a, rinna nungi meng phawk lutuk chu ka lo khawngaih zawk. A hlauhthawn teh reng nen a hlauh ang ngei chuan a chhiar tam leh ber a, Isaka'n, Tunge star pa? a ti chu engtin tak chhang ang maw tiin ka lo melh ve kar a, confi zet hian, Ka star pa te chu pangpar hnim a, a ti chu ka rin loh lam daih. Isaka hminga lam te kha ka lo ring a nia, a duhna ah hi chuan a thluak hi chu e, a hmang tangkai ve chiang alawm. Lukawlh kha maw? Isaka lah chuan a ti hu a, Nungi nen chuan pangpar hnima chanchin chu an han inhrilh ta tak tak mai a, card pawh kan khel hman tawh meuh lo. Lukawlh te han duh, a mipa zawk chuan a ti a, Nungi lah chuan story boy-a a duh ber a lo sawisel sak chu a lo phal bik lo. An han inhnial tak tak chu kut an inthlak dawn dawn mai. A mipa zawkin tlawm zawk thlang lo se chu kut te hial an inthlak ka ring. Isaka chuan a card chu la khawm mual mual pah hian, Pathum chauha khelh chu nuam lo, indawl chu nuam daih zawk, a ti niah niah a. Nungin, Pathum chauh pawha indawl chuh dan ka hria ka tih kha, a lo ti ve bawk. I duh leh hria la, indawl chuh te chu pali loin a nuam lo, a lo ti ve bawk a, an bula thu chung chuan ka lo nui hui ringawt. Kan nuthlawi neih chhun lah hi hei leh chen inleng in nei a, ei leh in engmah min hlui lo hi chu ka dim ve thlawt che u, tiin Isaka chuan min kap ve kher a, ka lo ner nung mai. Nuthlawi leh nula awmna ah hetiang hian tlangval dang a lo ro thei a ni maw? tiin filter lam chu pan a, ka van tlawh zut chak tak. Ni dangah chuan hre tawh ang che u, tlangval hmeltha inleng in nei apiangin ei leh in a tui hnai thei ang ber te in lo chhawp sak thin ang, zei lo hei hui lutuk mai, Lalrinna, min thlah rawh, tiin kawngkhar lam chu pan nghal a, Nungi pawh chu a tlan phei ve nghal. He pa tlang nel tawh lutuk hi chu ka ngei chang a tam mai, a chang leh in neitu ang maia awm a tum a, an in ai pawn kan inah hian a awm hnem tawh zawkin ka ring. A hmel en ang mai mai hi a ni bawk si lo, thawveng he hu sia, a chang leh an cooker rawn chawi thlak nawlh a ching a, amah lah chuan zahna chang a hre bawk si lo, a chhungte inthlahrung thin lutuk chu an khawngaihthlak zawk. Nungi lah chuan a duh tual tual emaw tih mai turin a vei a, a mizia hriat chian takah chuan lo phurpui hluai mai chu ka peih lo. Chutia mahni rilru kawma ka thut mai mai lai chuan ka phone message tawn a rawn ri a, ka en nghal vat. Boss hnen atang bawk a ni. Ani pawh hi tunlai chu a period nge mawni a sual khawp a, biak te hi hreh tak tein ka hre ni. Ani lah hian ka be hreh tih a hria nge mawni message a min rawn biak te hi a ching thar a, thil pawimawh rawn sawi pawh a ni lo. Naktuk kha tlai suh tih te. Zan i mu har lutuk tih te mai mai a nia, tunah pawh naktuk pawh a hun takah tih ringawt chu nia, ka chhanna ngai ang bawkin yes boss tih chu ka thawn ve nghal. Ka thawn fel chiah tihah kan inpawn lamah thil ri bur hi a awm a, Nungi au thawmin a zui ve nghal bawk. Nungi chu a nui nge a tap ka hre chiang thei lo, ka auh lah chuan min chhang thei bawk si lo a, ka va chhuak a, Mahse le, ka thil va hmuh vang chuan insum thei loin ka nui chhuak hawk hawk a, ka hma a lo tlu sawp nuaih chu khawngaih viau mai ila ka insum thei lo a ni. Kan kawngkhar bula vawk chaw kan dah chu a lo baw nuaih a, chaw chhing te chu Isaka hmaiah te chuan a kai nuaih a, a mawm eng deuh bawk nen a ni lah chu a men pur a, nuih loh chu har tak a ni. Chhunzawm zel tur.